kan nu pathil ton ziak tu silal kima MOP veng hlui unit kumsa ka zakwa somsari pariata kolasi VC10 huan ro min peve a rengte kona tangin kem ni chi ani a kan huan chu chatuan nei min bula ani kumsa ka zakwa somsari pakwa kan fata trai kan chinga chulai mun chu rangin an soifo mai ke ni chuan enga ma kan ngai lem lova September tha chuan seng alo huna seng turin kan nu nen kan riak luta tlai khat chu thimhima kongpuya chuan nula le tlangwal in chainiom tak hi an nui ora kan nu chuan tunlai nula te hi chu ram hi an ngam mang take o atia chian turin ka han kala engma ka mulo chutiang hlir chuan voi thum ngot mai thim hula thom an ron nei thina fia turin ka kal thina ma se engma ka hmuai lo akum le a chuan chulai pok chu huan rawatan kan buat sai de a march tha kan riak lut le a huan mong ngo a chura rual ramzim te a oma chuta chuan thing tu luang pakhat a oma pa atrawa a then apara a then aku muma chu pa chuan pachang ang de bera ni tin kan pota kan eya engma kan hrelowa chu thingluang hmorlama chuan pasen chik chek a to boka a pian phung chu ain angang reng viawa a tui mel e mai kan tia kan pota kan ei veta a tlai lamania cho kan han ei kham chu kan dang lam tariu mai kan hit ta chem maya kan om dan adik tak lawa chuan thlam kalin ho kan tumta a kan thlam atanga bairabi kong chu chho hlir ani a ma se kan thil ei fu lo wange ni pheizong hira kalin kanin thria kan tui hal huama kan chak loka chuan tui kho tha kan siam oma chu kan ina kan in lai chuan kan thian pa ai thuama motor bairabi atanga lo chho chu min phur ve te u pa kan ei suala kan ti ta a min phur ta a kan nu chuan engkim mai hi a moi vek maya ke chuan konga lung om reng chu sailung warang vekin ka pu ve thunga reng te kona in tlem te om chu silchar kot chua AOC angkhuan ka muwa kariru chuan alo changkang to mangi o katia motor steering te kha olak na voice recorder angin ka muwa motor steering a khan o alo chuaka ari mema minon pia lalki mate nu pa chu an changkang nge mai te an ron ti ni om hian ka ria kan nu pa chuan tong tam lo turin kan ti a dam do ina min daro u kan ti a kolasip kan han lu chu ropui em hian kan hmuwa ama ero chu kan mel hriat le thian te vek an ni a sap ang vek hian mi hring tu po mai kha kan hmuwa khati hun lai nom zia kha chu thil zum perek lira po thuila anuam vek mai ani kolasip dam do in lam chu min pan puita a chho zong a thlen ngai ani a ma se chuk zong hi ra thlengin kanin thri a staff nurse lal lai a lo duty a pa kan ei suala min chiute kan tiringota kan tingota ingin nge ka chiwang cheu atia ka khrebik nang ka ti boxi min admit ta a doctor khalo kalin min chiu wat lo sela engtin tak omangi mo kan ti thin in ngai to om love min tia atu ka chuan min chhuwa ta a kan tu panau pangte hian min butpuya te ya ram huairim kana mem katia ka tu pa chuan engrin ma inam lo min tia ka thinarima ka in rosata keima zion tlangwal setana luru ro chunga lam thei cowboy kani hi setana nga mai chi kani lo katia makvele de mai chu hemi pa kan ei fu lo tum hian kan nu kong herle kaban rekna chet pui hlei thei lo adam mi maya makve angreng takani min phur tu puai thuama te khan kan dam doi le tul dang te chu an lo tum vek maya
an chunga kan lom tak zet ani unu a hun lai ziak tu FC zathanga MOP khat la unit kumsom nga pathum lai aliam ta Burma military caretaker sarkar an ho tu pa ber general neuina chuan February ni kuwa saka zakwa somruk khan in thlan pui general election abuat saya chu in thlan puya chuan unu party AFPL in sarkar na an la a unu chu prime minister arun dita a alom pui turin china prime minister Zhou Enlai chu chumikum April tha renguna arun zina chuti lai chuan British journalist Mr. Peter Sims nuaya secretary kania china prime minister lozin cover turin kapunen chuan Mingladon airport a kan kala airport a chuan Bangkok atanga local ve chanchin bu correspondent pakhat nen kan pathumin mun pakhata mindin tira relote a chuan china prime minister chuan a thlo theina chu arun tumta a prime minister chu a thui hruaite nen an ron chuk lain kapu chuan TV camera in thla alo la a ke in chanchin thar tur kalo zek char boka unu le china prime minister chuan guard of honors inspection an nei lai chuan thla chu kala zela chumi zwa chuan airport building chunga thu an vasoya an lo chuak le chu unu party ya meiche polami te chuan pangpa thi kengin kongle lama loading in pangpa thi chu an lo tira Burma tongin unu dam reng ro se Zhou Enlai dam reng ro se ti in an lo loma chumi zwa chuan rengkun khopui lampanin an liam thla a keini pu tu poin kapu Land Rover motorin kanzui thave zela atuk chu kolho kut pui Yalong Puai Water Festival nei hi ania rengkun kholai lia City Hall antia unu le Zhou Enlai chu tuin the turin an kala kapu peteranen chuan kan vakal vele a Burma film star mingthang nula chi hei tenen unu wa te thian dun chu tuin anin the chiamaya unu wa phei chu atan no tukna lama aton zaw thlengin a in hli fek mai ani lim min tuikut welong puai chu an mangta ni hemen nu rei vak lova Russia Prime Minister Nikita Khrushchev apo arun zin vele a an lo muak ro pui hle mai bok Russia chuti lai chuan Kovelin an hlau ber America po hlau lo ania Khrushchev chuan pu Aung San tunlaya Burmaram opposition leader Aung San Suu Kyi pa than za entir nan avatwa kapu nen TV coverage kan nei zelawangin mai chana chiang takin kan mu theiani pu Khrushchev chu patoi lam sathatak vai vok var sumret velalian a ang berin ka hriani chumi kumvek chuan Pakistan President General Ayub Khan le Thailand lalnu Queen tepo anron zin ve a kapu peteranen chuan TV camera in thla kan lo la zela heti lai hian Burma TV ala omlova ramdang mi te en turin kan lo la ani bermai Peter Sims ne na tang hian kabanga Germany embassy ya English teno in kathoka March ni sangka zakwa somrupania general ne uinan sarkar na alak le awang khan katna ban sanin sangka zakwa somko pathum kum top lama rengkun chu ka chua san tawang wangani king ka ton hriat te khi ke kum sumriat wal tan chuan khuarei an lo chang ve tare mai Kolkata ka thilton ziak tu ke choi liana MOP sangkha zakwa somruk pakhat kum khan Kolkata lekha zirtumin molmang takin ka ar ko chua verimot maya high school ka kallain kan zirtir tu ten vairama in bum na tam ziale ipte zen ruk pickpocket
an thiam zia le an tam zia an soi thin te ka hriat awangin le silchar po la thleng ngai lo ka nia wangin ka thei top chuan ka fim khur ve a ka ti lai khan silchar atanga Kolkata throman chu cheng somriat panga ani Kolkata chuan Central Hotel a chhong sang bera ka thlenga atlai to wangin kaleng chuak lo zinga chuan ka kaltumna Kolkata Engineering College zong chuak turin taxi kala a taxi driver chuan ka hrialom ka hruayang che tia karin ayari min tlan puya min lu puina kong la chu a chep tol tamaya ka ngai thalo chuan ka vai tong che chopin hei hi ka kal du na ni lo ka han ti ve ngota taxi meter po chuan cheng som lai alo kok fa to maya chuti lai cheng som chu tam tham takani ani ya lom kan thleng chi ani hi ati ni om tak hian ka hria a ading ta thoi poka taxi fare te ka han pek zo chuan ka chuaka ka han hoi vela college omna om mel reng ka mulova mi pakhat palian lo tak cher deuh hian sap tongin zoni neim ni khoilam mi ngei ni ti in min lo pi a min ron pi a Mizoram atanga local kania helaya hian Kolkata Engineering College omem katia ka zona min chhang ta lo chuan ini ka ring reng ani silonga om kania kapa hi Assamese ania kanu chu khasi ani silonga mizo thian tam tak kanaya heta hian ka chhar che ni hi heng la hi chuan north east mi chu unawang mai kan nia lom ka farnu hian Bangalore pasal anaya chuta kaltum chuan nimina Kolkata hi ka thleng ve a naktu ka Bombay lampanin kaltumani hote thingpui in dun te ang atita du maya nilove ka kalzo kange kalome katia kepo thian ka nei love ka khwa har khop maya solaya son thingpui kavala lokange heta hian lo thuro atia kong an in rock pin dan zau lo taka thing thu thlenga min thu tira akal chuka en zuya min mulo vele kapu juang tia ka ngai to lai chuan vai gentleman mel tak tak pani lian pui pui hian heta ngei ti pain kong khar chumin khar nana pakhat zok chuan kong khar ngengin aveng kata pakhat chuan min hlawem ni lo om kan ni leinem Brahmin kan ni sin ti pain a oma Brahmin thi chu phorin min han mu tira aulove mi tha in ni karing ma se khongai takin min kalti ro ka ti nu chuan engtin nge min ti ka rezui to lova ka han har fim le chuan ka poisa ana ipte chu alo ruak chiang kher mai vanai thak takin ka ipte ruk pakhat ke kor kapa ka siama cheng zanot pakhat ka da ruk chu an na tel lo lawa high school la ka classmate ka thian pa ming dai lawa Blue Hill nei tu hi Baligansa oma ka troma salo chu poi ka ti hle mai hole mai lo chu ti ngai na dang a om lo wangin ka homa in vatlo ram ka duwa ral chi tak chungin taxi kala le a ka vatlo rama ma se ka thil ton chu za thla ka te ma wangin tun thlengin engma ka hril lo thlo thei na poka ka hon don chuan ka poisa nei chuan a dei to silo wangin Silda station a train ticket third class silchar thleng kalna tur cheng somni panga in kala a ka hota wang mai ani he ka thil to na wang hian karil ru chu vai khotna in a khat tlat maya rem chang om se tha mai chak na in ka khat tlat maya rail station tina chuak le lut anin sul nuk reng maya Bengali tlangwal mel felveng vong pani hi an lo lut ve a kabula thutna an chang lau mai min han belum lama sap tong po an thiam khop mai unau pa ke ni chu thui lo te kal tur kan ni a nang i kala tur ha si a an chhuat tholai takin i beding kha thutna khan pharla muhmia ro mi lo lut ma se thodu mi suang che chu ti ani lo chuan i chau mayang ti in du sak takin thuron min pe a an thu min ron chu ka zoma
kamului tatlat maya tuman min tur tholo an chua dona chuan unau pa hei keini chu kan chuak to dona tuang takin ikal don nia mang tha le bye bye ti in min chuk san ta a ka vai huat po chu a thoi dam huai huai hian ka hria mizo mi puizinga vai mol mang deuh pakhat te tiang hian ronom ta sila keni mizo hian engtin nge kan tiang o ti in ka ngai tu ta zoka vai rama ka ton hriat te suak liana aizol mizo te hi pile puat tanga namrin om tlom ngai mi har sa te tran pui thin thian chan thi ngam ni hian kan in soi thin kan lo ni tak takem ti chu hriat a har ta a chan chu tuna kan mi zia le kan om dan phung en hian a in tu ha lo em sia sangka zakwa somriat chokhan vairama le khazirin ka oma chuta ka thil ton then khat chu kan thai lang te ang bazara thil lei turin ka kala dor pakhata chuan in pahnia hian dal dailua an lo hunga ip pakhata dal man chu kezia cheng ni le pusa somnga cheng ni le duli ni in pakhata mi chu cheng ni le poisa somsari panga ani uluk taka kan endun po in adang lam na reng ka mulava azwar tu hne na thil in ang ni si engtia aman in ang lo nge ti in ka zota ani chuan pakhat kha aret niama kan la ka ni a kan la hral zo lo dew ni kha ato zo kha chu kan lak hun ani a kan lak na to hreta chu wangin aman po sang hreta ni kha adang lam na om lo idu zo kha le mai ro atia ani na biak in chete a om ve a chuta chuan cholnitin inti christian takin kanin khom ve thin voi khat kanin khom bang chuan kut to pakhat ei tur nei lo thi swal konglai khulchor chor hi kan muwa han tran pui chu kan du viu na in kan kalpel tamaya tran pui kha kan zak chata bible le hlabu kan zak ze ve tra ta ti chuan kan hnung mai ron kal million ti hriat nek tai le sui tha sik diar khim nu pa chuan balpo poi salavin anon boi puita a vai tong autor tuarin tui an in tir ta khola aron har nu chuan zak tak chungin kan va nei le no a pathum na kale khazirna khuwa hi district capital ani ve a kumli ka om chung khan MLA minister ti velin thil eng emo honga an man hel voi khat ma ka hrelo VIP light chi motor ka mu om reng ka hrelo bok DC office bul lo ka om kan na ni zui alina kum som thum zet liam nu sangli som khan kolkata a ka zukjina motor park na a kan lir theida man chengli le poisa somsri panga chu poisa noi ka nei lo wangin chenga tang ka pe ya poisa noi siki min kir chu laka ngai loveti in ka kalsana collector chuan minon uma siki chu min peluya nei mai turaka ti po in ala du lo ala ngam lo ani engti ziange tiaka zo chuan siki le ka wang khan kat na hi ka chan the sin ati daya kan ram ve thung hi le lo don ve te hiak nei lo mei che pathum ziak tu ke za to na MOP thing sul tlang nuam kumsa ka zakwa somriat pakhata thing sul thia khotlangin damdoi in ti len ti changtluna ta na bung tungram le mundang te kan hral vakum khan keipo in cheng sompanga la in bung tung mual mong top ber trin thum hun vel tur hi kalei ve a bung tung ti hi kalam dikemo hrelo lo ta na nei thei lai chu thatak ma se watlak lo kham le lung pui munte alo om zut boka kan wa ve ngal chu trin thum lek ania miram ti kangin hal hun ma in alo kang vek maya thai chi po kan thak ma ta dewani jun tha ani to a ruwa tui a thata wangin thai po a tha phiana pasi atama thingluanga a towar vo maya tu kha chu jingdar nga vela pasi pot turin kakala tham ka thlen chuan
lo mong kora mei che pathum an lo chowa an kalman mo lo khop mai kan rinu te an ria ka ni ringin ka ti tur ka ti san maya an tong ri ka hria a an soi takero chu ka hre hlei theilo lungpuya te an in kai kaya muang changin luina lam an pana an hute khalin puan an bia an sam an thain nunglama wai na phloma pheikhok an bun lova an bik pera vek an mel ka mu thei tlaya ka ai ot chi en tur ka zuk kal le a mei che ho leidung zona chuan an hnek reng reng ka mu lova lungpuya an lon dona an din na du ma te chuan hnek om ve om takania ani lo le lungpuya te khan an keber hnek te chu lo lan ve om tak ro asu lo ni leng si a kan ri te kha an riak lo boka jingdarit vela an fe tur kal ka muwa an ni chu an ni lo ti ka hreboka engpo ni se he mei che pathum te hi hang vak lo ngo vak lo zo nu ve om tak chu an ni ya he kan lo ram le a che vel ram ngo hi wa ngai lo ram vek an ni a kan lo po bing tak mai tuma hanau phak turom lo ra le lampo ngo vek ani a herama hian mi ramwa kemo thangkam angin emo thom om renga wa mu mai tuma ka pan na in mu phak lo hreta anin son zel mai si a kora la hian enghuna po chak ai ei khop hi chu aman mai thei reng loi si a ka mai che mu te po kan nu chu ka hril du lova a hlawanga a fengam lo mai chuan lo ti tlak kan nei lo mayang ti ka lau si a a fe piang hian rala kalven oma thangan kamani yang ti in lim deuh hian alo ho thei zel boka kha mai chia te kha han mu le tur chuan an om ngai to lo na a tong thom han hriat tur ting chu a om le zau thin kan nu hi kum som ni liam nuwa ka hril ve chawani ka waw ngo a chim time ni f boy banga mop tual cheng unit kumsang ka zakwa somret pakhat khan lawatan keni tual cheng khwa chuan thim rumram dim phai le chim lam pangper siak za pawa chhong lam kan nei loma hemi kum hian lo ahara atlang puin kan tul hlom khop mai thole nia riak lutin inrin nia kan hong thin keni chung kwa po kan pa mei chang chiat ber lai takania wangin midang a in kan tul zual pi kani karbul lam thole ni puin riak lut velovin ka fapa kumriat mi lek chu ko har nema tan ti in anuin min hruai tira jun tha chanu lam zolama chuan vaimim chon thlak dir in hampuar tan lai velania hemi tho tan zan hian khuwa niamin ro asur chat chara kan lo omna tak hi thimrum ming put chan kham le ngodur cha tak thlang lama ania ka thlama tang chuan thimrum khama tui kho thari po a hlat lo wangin a hriat theya hemi tho tan zan zanria kan han ei khama kanau hruai chu mu hi la mutna ka siama keipo meizil chu chungin kanau mutna hrula chuan ka tluzala tin ngai te heti hi alo ni a chumi lai chuan ri khipui angin alo ri ta thut maya thimrum kham le ngocha pui mai chu saberka khuang kai leimin leitolin anuai bo ta vek ni om hian ari tamup mup maya ari tamup mup maya achang chuan chu leimin chuan ka thlam chu aron hnol tel mayang ti te ka hlaurum rum maya ka ngai belani nge ka hrelo thlam chu hing dot dot hian ka hri a arik dan chu ro pui takani sanate kala nei lem lo wangin engtiang are nge kha thom rap thak tak kha a om ka hrelowa minute som emo min som panga vel ani ang thom rap thak tak le leimin na sa tak ni ka hriata wang chuan ka thlama min noi tel lo wang chuan lungmuang tak chuan mutna chu ka tua tran ve ta a ka muthil ma chuan hetiang hian ka ngai tu ni newa kan thlam le ngopuin kar thlam kot liama chuan vaimim hun kan neya
vai mim chu a thar trek to a naupang rual o phusuk na kan nei ve tran don to kan tia thom le arik dana tang khan leimin khan aron shut ve chi mai sia le naupang rual o phusuk tur kan nei don talo ni ya poi don mangi o ti le vai mim hun mong kan tui chona thin tui thol ka da te kha a hrut bo vek don ani hi ti in ka ngai tu a atuk huwa lo vara ama saberin kan vai mim hun chu ka thir vela heti hi alo ni a thil chu a om pa ngai te in alo oma vai mim te chu a dan pa nga in an lo ding ngoi thia pa a chona chuan dai alo te siara a sir chak lam ngopui ka han thlir le a engkim mai chu a pa ngai alo omin an lo ngoi thup maya kordung zo chovin ngopuya kaluta kham tar ho kha chimvek nia zan lama karin kha ka han en le a thinglian pui turi hum ka hriat te kha han chian ka tumani tui kho thlang na kham ka han thlenga engma dang lam om lovin apa ngai vekin lo om si mak kavan ti tak em ni tam takin thil mak tak takan soi hi oi lo ngai na le oi ngai na po ka hriat lo thin kha thil mak de hi chu alo om thin alo ni hi ka ti ta ani